chu kan tum tlat tlat ang a. A hmasa berin kan chhungkua aiawhin leh min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin Kohhran mipuite chibai ka buk a che u. A hmasa berin introduction ah tan ila, keini chhungkua hi Mission Vengthlang Aizawl a awm kan nia. Sarei hianin u mipa pahnih a nia, nau hmeichhia pakhat a nia. A nau hi tum tumah hian kan rual hian lo kal ve a, amah chu vawiina thian thenkhat te nen program dang an nei vangin lo tel ve thei ta lo va. Tichuan a nu leh hian kan inkhawm a, Sarai nu ka nupui Pi Zi Zo hming leh Nisai a awmna atang hian khawngaih lo zin lawk sela hmel thiam in lam takin an rawn enkawl sela ka ni sela. Pathian ni hmasa lamah khan Helai ah hian tunah hun program hmang tur hian min lo ruat a ni tih Sangte min hrilh a. Keini hi ni 30 khan kan lo thleng a, Mara chu New York ramah te va kal a, zan tlai deuh lova tur kan nih vang leh kan awmna ngat avangin engemaw harsatna te kan siam palh ang che tih hlauhin vawiin ni ni zawk sela tih rawtna te kan en leh a. Program Pathian insamna kan ti khaih lah che pui kan ti hle a, vawiin ai hun tha tak min siam sak leh avang erawh chuan kan lawm hle a ni. Kohhran, in kohhran hi a din tir atang khan a chanchin te kan lo hre ve thu zet thin a. I pastor fel tak mai, Pathian mi, kohhran mi tak, kohhran mipui te enkawl thiam tak kaihhruain a hnuai a, kohhran upa te nen tluang takin rin in kal chho thei ni tih kan hriatin kan lawm em em thin a. I rawmna apianga i rilru awm ang tiang khan kan fanau ro chan zinga pakhat sarai inzing a awm ve tlat avangin kan rilru in kohhran hi a hre reng thin a, in chanchin te a khat tawkin kan lo hre ve thin bawk a, lawmawm kan ti a. Kohhran rawngbawltu mi tha tak tak ten ruai thin a, chung in rawihna atang chuan Kohhran te tih harh thar lehna te leh Kohhran zinga inpum khatna te, in unauna tha te a siam cheu a, tluang takin in kal zel a ni tih kan hriat hian lawmawm kan ti em em thin a ni. Tin, Sarai tilai lawm tan tirh dawn khan ka pa in tin nge nen ka inkhawm ang tih hi min zawt a. Keini hi Presbyterian Kohhran mi kan ni a, amaherawhchu Presbyterian mi ni mai langin Trinity ring an nih chuan khawiah pawh hlim taka inkhawm ve thei thin kan ni a. Ima ngei pawh ka zin velna lunglei emaw khawi pawh kalin ka thlenna bul hnaih biakin apiangah Baptist an emaw Presbyterian a emaw inkhawm mai thin ka ni a. Chuvang chuan a hnenah pawh E, i thiante kalpui theihna tur leh lirthei nei luin ka huai thei tur che, nang mai kum vaw te bulna piangah i nawh an ti a, tichuan thamung takin in zingah lawm takin a lo awm ta a. Helai awm chhungin tha takin lo kai huai a, Kohhran puiten Pastor kaihhruai hnuaia tha takin lo enkawl a, in lo kaihhuai vangin amah pawh lawm a ti a, hlim a. A nunphungah leh thlarau lamah te pawh harhkhatna te neiin tiang hian hlim takin a awm a, a lawm thu hi kan hnenah te a rawn sawi thin. Chuvang chuan in lo enkawl thiamna leh in kaihhruai lai zarah lawmawm kan ti em em a ni. Tin, Sarai Putea, Biakthan Sanga, hei ka nupui te i ber hi a ni a, kan sarina dam lova a damna chungchang thu a kohhran huten Pathian hnenah dilna, tawngtai sakna an lo nei thin a ni tih e kan hria. Lawm kan ti khawp mai. Amah pawhin tawngtaina zarah a che chho zel a, enkawl ngai, treatment la lai zel in tak nain a hna pawh a chhunzawm thei a. Amah hi District Food Civil Supplies and Consumer Affairs Officer ni ve in Kolasib a thawk a, a hna pawh a thawk chhunzawm thei a. Treatment la chungin a khat tawkin inenkawl turin Mumbai lamah a kal zeuh zeuh erawh chu ngai. A dinhmun hi a tha viau lo va, chuvang chuan Pathian hnenah tawngtai lam min lo dil sak zel turin kan ngen nghal bawk chu a ni. A dawt leh chuan Mizoram inthlang tur kan ni a, kan tha theuh a, November ni 28 ah Mizoram roreltu tur kan thlang dawn a ni a. Inthlan hian state thenkhatah chuanin thihna te emaw inpawngsuaiah intihbuai dawn thin, Mizoramah chuan awm ve ngai thin lo chu a ni a. Tha tak inthlana te kan nei a, rampuitu tha tak kan neih theih turin Kohhran hoten tawngtaina te min lo duhsak turin kan duh bawk chu a ni. Tia kan din takah chuan min en zar ka sawi tawh le. Kan din takah chuan kam ni khat lek an zeh ve te pawh then ka ti a, a then tan phei chuan ngaihnawm lo pawh kan ti maithei mahse ka rilru awm ve pahnih an sawi ka duh a ni. Pakhatna chuan hnam kan nihna laiah hian hnam inpumkhatna hi pawimawh ka hria a. Mizoram chhungah hian thenkhatin tawng tawng thlah dah tak takin Mizo tu han tih mai te, Mizo dik tak tih te, Mizo suak deuh tih te i sawi mai mai te kan ching a. Heng hi hnam inpumkhatna tichhetu a ni a. Mizo hi a neitu bik tu bak an awm lo va, Mizo umbrella hnuaiah hian sub-tribe hnam hran hran tam tak an awm a. Heng hian dialect hran hran te, i culture, custom te pawh tlem hmang hlek hlek te pawh kan awm. Helai hmunah ten te pawh Mizo hnam si, tlema kan tawng than avanga biakinn pakhata tawng pakhata inkhawm comfortable lo deuh a thar a inkhawm te pawh kan awm, nichin lawkah te pawh kan ngaithla. Khatiang ho zawng zawng te pawh kha Mizo hnam kan nih lai hian kum khat kan ni tih hi kan hriat ang fo hi a in ta nia. Kan hnam nihna te, kan sakhua te hian border nei ve lova, international border emaw, interstate border emaw, inter-district border emaw, inter-village border emaw, Min dang ve thei lo a, sakhua pawn border pawh nei lo bawk hian chutiang chu a ni. Chuvang chuan khawi hmunah pawh mila Mizo hnam kan nihna hi kan chian hle, unau kan nihna hi kan chian hle pawimawhin ka hria a. Tun tum helai awm chhung hianin lehkhabu pakhat ka chhiar a, Barack Obama lehkhabu ziak The Odyssey of Hope a ti a, A ngaihnawm khawp mai a, a chip chiarin ka chhiar chhuak hman a, ka duh lai lai ka chhiar thuak thuak a, chu laia ka zu chhiar fu pakhat chu Senate campaign a neih laia a thusawi pakhat, miten tha an tih a hnena an lo sawi nawn fo thin pakhat hi a huat a, chumiah chuan There is no black America and a white America and Latino America and Asian America. There is the United States of America tih hi a sawi a ni. A ropui ka ti khawp mai hi keini hnam tan pawh relevant in ka hria. Mizo one kan awm lo va, Mizo two kan awm lo va, Mizo three pawh kan awm lo va, Mizo dik tak kan awm lo a, Mizo suak pawh kan awm lo. Mizo Zo hnam hi chu tih lai hi kan hriat nawn ve tha in ka hria. Chulai ber chu pakhat kan sawi dawn a ni. A dawt leh ah chuanin kan tawng hi tuna kan sawi ang khanin Mizo tih umbrella hnuaiah hianin dialect hran hran a awm a, Amar tuna Mizorama kan common language erawh chu Duhlian tawng kan tih te, Lusei tawng kan tih te hi common language ah kan hmang a, thenkhat chuan hei chauh hi Mizo tawng emaw kan ti thin a ni lo. Amar chu common language tuna kan hman chu a ni a, Mizoram sorkarin Mizo tawng a tih avang hian Mizo tawng kan ti a, hemi tawng hmang ve lo hi Mizo ni lo anga ingaihna te, Tawng dâk hi Mizo tawng ni lo a ngaihna te hi a awm fo thin a, hei hi kan hriat that thain ka hria. Mizoramah khianin Nepali hi engemaw zat an awm thin a, kan high school kal laia kan thianteng te pawh hemi luhlai subject khan an zir ho hianin keini ai thiam thiam mark sang tak tak hmu an awm. Mizorama piang generation engemaw zat awm tawh te Amar Kham ho khan Nepali tawng hi inchhungah an la hmang a, hmaih miah lovin naupang ho te pawh an la thiam vek nia mawle. Chutiang ang chuanin heng lai ten te pawh heng kan kal velah pawh Chinese ho ten te pawhin fak awm ka ti a, rei tak tak heng an awm a, India rama Kolkata ten te pawh an awm, rei tak tak an awm tawh hnu pawh an fate ho ten anmahni Chinese tawng an thiam reng, anmahni Chinese culture hi an vawng nung reng mai a ni. Chuvang chuan keini pawh khawiah pawh nila kan tawng hi kan vawn nun hi a pawimawh ka ti a, heng lai America ramah te, England ah te, Western countries ah te kan awm dar a ni. Hengah hian naupang te chu sap thu hi thiam suh pawh tir an thiam lo thei lo. Sikul an va kal pawn lam an kal thiam lo thei lo ni hmuan an awm. Chuvang chuan kha lamah chuan zirtir an ngai lo mahse keimahni tawng inchhunga kan hman Mizo community, hnam community kan tih khawmna tawng thiam thei tura kan vawn khan rana zir pawimawh thil tel lem ro tih hi kan sawi ve tan dawn a ni. Hemi kawngah hianin Pu Lalduhthana te chhungkua kha an fak ang ka ti thin a. Anni kha Lalduhthana chu inhre lo mai thei tam tak chuan Indian Forest Service Officer a nia. Embassy hmun hran hran an awm, ram dang an awm thin. Helai pawn chhungkaw an awm tawh hman, helai kan awm ve lai pawn chhungkaw an awm. Sap chuan thiam em em an faten, amaherawhchu an fate khanin Bible Mizo tawnga chhiar te, tawng te engkim rah miah loin an thiam thap. Kha kha nu leh pa ten an zirtir vang a ni. A pawimawh khawp mai tih lai te hi kan sawi nawn leh hram duh a ni. Tichuan hei hun te thusawi thiam nih te chu ka bawk si a, chuvang chuan sawi duh hi chu ka la nei a, ka sawi chak viau mai. An lo tam ka sawi lo vang a, hei vawiinah hun tha tak min pek avangin ka lawm em em a. Tunlaiin Mizoramah kan tawngkam engemaw kan tih dan nge nia sap tawng kan la nge ni ka hre lo va. I owe lot of thanks kan han tih te, express my I nge I'd like to express my sincere thanks kan tih te Mizo tawng kan let a, lawmthu sawi tur tam tak ka ba, lawmthu ka sawi duai te kan ti thin a, kei chu ka ba lo vang a ka sawi nghal dawn a ni. Ka ba tih hi a dik ka ti lo va, ka sawi duai pawh ti lovin ka lawmthu sawi mai hi a dik ka ti. Vawiin awm tha tak min pek avangin ka lawm a. Hei inkhawm te ka rawn hmu cheu a, a nuam hle mai a, member te zingah kan thiam tak tak, min duhsak thintu, nasa tak min buai thin pui thintu te kan hmu a, a lo awm a, in zinga tel pawh nuam ka ti a, hei Sarai hi ti lai awm tawh lo mah sela, a insawn dawn te pawhin a thiam tha ten an lo thahna te englai chanchin hi ka lo hria a, enge ni. Facebook atang chuan Pastor Blue hma te pawh kan lo hmu thin bawk a, a hlimawm kan ti in kohhran chanchin hi kan hriat ve fo thin a nia, kan thu zui zel ang tih pawh kan ring a, thian tha tak tak te a nia, pi ka thlahna te WhatsApp video te ka lo hmu a, heng zawng zawnga an lo duhsakna leh enkawl zawng zawngah hian kan lawm em em a, nakin hun lo kal zel turah pawh kohhran hi kan ngaih pawimawh a tha a, Pastor te, kohhran upa te hi Pathian min pek an ni a. Hruaitute chu Pathian lut an nih tih kan pawm thap a tha a, an rorelna anga kan pawm thiam a, Kohhran lungrual tak an awm hi Pathian duh zawng pawh a ni. Kohhran in pumkhatna hi a pawimawh em em a ni. Chuanin a tir zel atan pawh Pastor kaihhruaina hnuaiah, upa te kaihhruaina hnuaiah Kohhran tluang taka a kal zel a, Pathian a hruai zel cheu a, nge ni ram tharawng bawlna kawngah a nia maw? Helai chhunga insawhngheihna a nia maw? Hmalam huna an rawn bawl zel tura Pathianin mal a sawmsak tur theihna cheuin kan tawngtai nak hi kawi kan lo hre reng cheu a, Pathianin kaihruaiin malsawm zel che rawh se. Amen.